an in pe fel nu chuan an chian te omna lampanin an chuak zui nga la zolur khwa chu an pan wang to mai don ani Pasalțha Challura BUNG-7 na khwa lo war chan ti in darbu ta chuan Challura le tlangwal pakhat chu an mel ma te vathli thlai turin tira Challura le a chian pa po chu an chuak zui ngal thuaya heti la hian dar chwa mate chuan zolur khodai chu an lo thleng fel man reng to a khwa war chan riai roi to tia chuan an che chuak ta sanga an thinarim tlangin an chian te phuba chu lak sak ngei an tumbok si awangin lo an nei lo kher mai khwa an lu don chuan dar chwa male Pasalțha rwal khathian ma an shwai fala an rin angein ralven bu ka chuan ralveng an lo om ngei maya an thanem phian le ngal dar chwa ma chu hanin ngai to awangwanga ralven bu ka mi te hi an be ma saksi chuan khochung lam an lo in ral ring man vek to ani om si chuti rwalin ralveng te chu an paltlanga ngai bok si a thutluk na siam har sa ati angreng kher mai atopa zong ralveng te chu be masak mai arot thlutange nge a Challura te chuan an mel ma te mel reng mu tura om ta hau lo mai chu makan ti in angai na tak chu an shelo hle maya khoilama nge mo an chwa tak le Challura chuan atiril ruvel mai maya chuta an hanwa kwal zunga dar thwa mate hokal na hnu ma ni om tak chu an mu a an mel ma te chu anin sa sengta ni mai na sia a engpo ni se Pasalțha dar buta hne na thil omzia thlen vat chu angai shim don ani mel ma ho chuan bumna thangan kampo ni jok mai theisi a dar buta chuan Challura thu soi chu alongai thakar maya Challura chuan kan mel ma te chu anin sa seng to ani karing tu ma mu turan lo om to hau lo mai mishing anin hlo hnem e ma min beizui zil ngam lo ani karinge ati chara darbuda ero chu engma soilovin amai miching wang thunga thokle khata aron meng chua ko ka anaute ho ne na chuan insiam thwai ro kan la tlai chelu tuklawang chumo anti chuak luta anaute ho chuan angai nan shelo tlang kher mai Challura chuan kapadar enge thil omziani ngai ti in angai na shat lo mel tak chungin a han zota darbuta chuan kan mel ma te hian khwa an panani ngat mai kan chian te puitura kan tho chwa watanga yani ti in a han chang thuaya chuta zong thil omzia chu in zo bel le khera ngai lovin an sha chiang ta war hloma rang takin an insiam zunga darbuta chuan ma shwain an kholam pan chuan an kalta hloka dar chwa mate chuan ralvin buk lam chu thom dim takin an pan phei chem hloma ma se zolur Pasalțhate chuan lo fim khur ngang mai hi ani a chutia an lampana mi engi mozat ron wak phei chem chu mu in an che ta hlut maya chu vele dar chwa mate lam chuan an chim phei thuta silai chu puak ta zoi mai le ralvenga umti chu mi som vel lai an ni a ma se an ma ni aya alet enge mozata tam dar chwa mate chuan ol sam takin an chimi tabar hloma rang takin khochung lampan chuan an tlan chhonga zunga chutia ralven buk lama silai rik ta ka chuan khochung lam chu an lo ral khel man hle to a nu naw ho chu man mo takin lalmual lama an tlan chho zung hloma Pasalțha chuan ko chwa lam chu an pan ngal boka ma se thuipu an tlan ma in ral ho nen chuan in ton chil ta a kholaya chuan in sai chhuaya feinan in kho a chempuin an in sa chor hloma aru no deuh chin chu kholaya chuan an thlungal phok mai le tunari chuan arun tu telam chu an chana thade uzok ni inalang zolur Pasalțhate chu che chuak rang hle ma se an in ring fum fe man me usilo ral hola chuan an mu chu an sai thlu top mai si a nu chen khat chu tlan la tur lam per po shelovin kot kaya an veikwal seka a chenan tapa a chenan aw an chiao chel chul mayani nu chen khat chuan thom dim takin an fa te mutui lai chon han kai thowa me chem ngam ani to box si lo man mo tak chungin thoru ral anti a man mo takin pon an tlan chuaka an mani ang boka tlan cheve tho tenen chuan an in sul pel zuta
ral ho chu hmun tina an lo inzar phar man to si tlan chhiat na tur vak she chuang heklo lalmual lampan chuan anu nung phung in se ti ang shimin an tlan che chodum dum mai ani ral ho chuan in chu an han hal zuya cheltu om heklo le in kang chu a in man kaya a al ta hlwa hloma tar chak vak lo le in sa seng thei to si lo te chu a hal nan ani ta shim maya chuti takaral ho an han nun rong tamai chuan zolur pasalçhate thin atirim zual sau thunga hwai sen takin an mel ma de chuan beilet le ta a tual le ral anin muchiang thei ta boka zolur pasalçhate po in ma ni buzola tlom chu an tum lo chiang kher mai ma se eng ang po in hwai sen te ma se an mel ma te chu an tam tham e ma an chil zo kher lawang le zolur tlangwal te chuan pasalçha darbuta chu an ngai vong hlom mai darbuta te po in khwa chu an hnai to hle a an kho chung zo na mei khuzam chhongwan mai an han mu chuan thil omzia chu an she chiang hlom kher mai ral ho chuan khwa an halani ti chu in zo le chuan kher an mamo to lo man mo lutukin an tlan chhobuan buana ral ven pu ka an chian te ruang lo thal pheng phung an han mu meu chuan darbuta meu po thinrimina in se ru chau mai ani khwa an han lut chawa in tam tak chu alo kang sen zuai to a kholaya chuan ran le mishing ruang alet ko kalnel nul mai darbuta chuan anaute ho chu che dan tur shil zungin chen khat chulal in lampana tlan chho turin atir zui ngala midang zong chuan ral ho chu an hnung lama tangin an be ve thung don ani tun tum chu nungdamin tu ma chwa an tum lo chiang kher mai dar thua ma chuan anaute ho chu fuin akal kwal renga tuma nung tol lo tur a nung tol chu keiman ka pang cheu kan hne chep to ania ti ina aulung lunga hne na chu chang to mai do na in sha in a hlim ru sur khop mai zolur pasalçhate chu an hnung tol chet zela reyan tang thei kherangem nungdama melma kuta in pek chu an tum hau lo mai ma se an chana chaw tial choni si a chutia an beidon ril ruk lai tak chuan an be sei ruk reng an be sei ngam chia si lo pasalçha dar butali a hote chu an ron lang ta phut mai le dar butange mai chuan ringleng long hian zolur pasalçhate u lo zam reng su kha keima dar buta kaninga ye ti in aron out talung lunga chuta me uzong zolur pasalçhate chuan be sei na thar an nei chawle ta wai sen takin mel ma ho chu an nor pheitran ngala thi chak ang zia zangin a hmatonga chuan an in hor khom mup mai ani chutia abe se ai ma dar buta te ho an ron lang le tamai si chuan dar thua ma thin chu ati rim kher mai ne na chang to nge dona alo in shat man to ve nen chuan abe se lo dan takin thil chu ain her danglam le ta jok si a anaute hola chu an zam chan deuh nge ni an hnung tol chan ta tlat mai le zolur pasalçhate la chuan hnung lam le hmalama tangin an ron be chu an si a an ho tu pa chu hlau viau ma se thi an la she ve em box si a an nun hum him nan chuan an tlan cheta duai mai ani dar thua ma chuan anaute ho chu han outward twara ma se tuma in an beng khon to si lo pasalçha pakhat hian dar thua ma hnen a chuan kan chhemai ro kan sel hne ngang lawani ti in ron awa dar thua ma chuan ral ma atlan cheturin kanu in min shing love kha keima dar thua ma lalwan ku nga pasalçha kaninga ye angam chu ka ma lo ding ro u tia au pa in an mel ma te chu aton phei buan maya chu vele dar buta chuan kha keima dar buta lalwunga pasalçha kaninga ye lo in ring ro u ti pa in malam pan chuan aron thok chuak ve ngala khoni pasalçha chuan vor ve te chu anin din chil taran mai le an mel han en reng po in tlan chiat lam chu an ngai twa lo ti hi a shat ngoi maya an naute ve hmu chuan atlom zo ka chan tum lo ti shat tak main chempui nen chuan an in ve dun ta theu mai le dar thua ma chu apalian zok viau maya ma se ama ading chu panaran mai ni big house si lo
thashuya nei to kangti sha takina taksa chu asek phiar fata hanlam nul mai chi zong ani bik hau lawangle dar chua ma chuan achem pui ken chu hanwai fuwa a dar buta po chu anung tol rok mai ani anaw ti ho phei chu an lo hlau thong man hle maya kutan lo hum ru cheu hlom mai dar buta chuan a mel mapa chem ron vai chu nung tol pa in han bum zawa chuta asir lama person dor pa in achem pui siam tak chu a han vai chuak ngal fuwa a dar chhuama ban puama tak chuan asat kakta duai mai le dar chhuama meu po a che chuak thot maya aban hliam atang chuan thisen aron chuak pura chu adiar khimlai chuan a han tuam soka ama zong aya thinrim zokin a mel mapa chu a bezui le ngal zata a thinrim na chuan ril rufi ma putir hlei thei to lo ani berang chu chet swal pal a hlau om ti shereng chungin a chem chu a vai buan ringota a be pui pala chuan thiam tak le rang tak main a chem ron vai chwa chu a lo bum ziai mai si nakina azong da thwa ma chu a che swal tangi a chet buan na lama a ke chu chep swalin malam zong chuan a petek dora chutia an che chuan lai tak chuan darbu ta chuan a ngonga tak aron sa sakta sia maile dar thwa malu chu a thlep ngal noka leya chuan tluzui ngalin a taksa chu a khur chura thisenin aron bwal huak ngal vek boka rivak lo nual chuan a chat thatangi a chutia an ho tu pa ber a thi taksi a chuan midang te chu an tlan cheta chiam hloma zolur pasalçhate chuan umzui ngalin an tha thei chu an thata chen khatero chu ram hnuai lama chuan an rel ru bo thei sha ma tam takero chuan kho eng an hmule to ngai don lawani indona chuan sul nu awanu chian satak em kholaya chuan ruang tam tak alet pheng phunga in la chu kang fai deuh thak ani si van nei thak takin an lal in le zol buk chu akang ve lo hlau maya chuta chuan nu naw ho chu an om tira an violent vek thu om hek su kholai de chuan an om khom tel hlom mai boka ruang sing hoi tur tam si in kang la chu alamut khu vung boka lunga jing du nge mai lalle upa ten rowan han rela ruang zong chu tlak lama an vui liam ta veka liam tuar ti ero chu an thei angin an enkol thunga nu le palamin a ang zong khomin ei turan buat saya tangwal hovin khochung chu an thei angin an thian fai boka tu ma ol big po om lavin an thok thei to phot chu mong vomba an soi ang mai nan phemur hlom mai ani darbuta chuan tlangwal somnga rwal zet chu ralven buk lama atir liam le ngala an mel mate lam hi an tam tham si a shuikwal rabi an soi ang main an ron erled le vatin aring ril rudewani tunari chuan ne na chu an chang nge maya ma se an mel mate hian an ron beile ani vai chuan chang tur an om to kher lawang le heti lai hian keisa ta telam ve thunge ro chu an mi chante an ron lan thei tak si lawa chuan angai na shelo tak chungin a chanan lo in zot ve sap hloma keisa ta chuan an chante wafin ve mai chu a han rota ma se lai ve ta chuan alo hnial tlat si keisa ta po lung oi lo ril ruviau nge ani ral run tura chuak ve lem si in chuti lai munara lo chaku ser nga ngot mai chu angai dan ani vak lawani an mel mate berin ron lanti ni reng an nei tak si lawa chuan lai ve ta chuan kholam pana kirle mai chu a han rot tange ngi a midang te po chuan chulai muna lo ek che thut tlok reng mai chu an lo ning ru man to hle maya lai ve ta rot na chu I he lovin an lo rem ti mia maya ni keisa te ero chuan kan chian te kan local san mai zongin adik do nem ni kan lo ngak sham lawang mo a hanti a live vet chuan mel ma ho chu kongdang atangin an local nge kal lo ti po kan she hleinem heti lai kan lo thu dreng lai hian khwa an lo run man reng mai thayasin Pasalçha dar thwa male a hote mi khatizat kha an thok chwa kani a ngai chat lo na tur omin ka shelove adu chuan lo ngak ula keizong heti lai thu dreng hi ka thiam zong ani velove ati a kholam pan chuan a kirtanal nala
chuta zong tlangwal ho po in zui ve ta duala keisa ta le mi tlem te ro chu kirve du lavin an chian te chulo nga an tumani zanja chum hun velai ani to ome an omna lampan chuan tu ti emo hi an ron in zui phei thlaya an omna lai hi a thim deuh ri to awangin mu sian ero an la har viau mai kha chen ra lo lan hun ngak an ni boxi awangin an ngai to na a chuan ral ti bak a om meu si lo keisa da chuan anaw te chu in ring ro u ti in han shi ru sar sar hloma ma se an mi chan ten an omna zon an lo thlen chuan ral ni lovin an chian te zok an ni ti an she theita a an lo kap man lo chu ti fu anin ti hle mai mani chian te an lo ral pal jep chu ni si a keisa ta chu bi ruk na hmuna changa tho chwa pa in e khai engti jiang e ni a han ti chuak hluaya chung ho chu an ding chota atir chuan ral emoti in an han hlau man viawa ma se an chian te thawan ni ti an shat nu ero chuan an ngai ngam le hwai mai Pasalțha pakhat chuan kan mel ma te chuan min chi mi lo chau zong ani e kan ho tu pa po kan chan nge asin ti in anin be dan zong chu a han soi dapa keisa ta chuan chu in ho tu pa chu in ron tlan chhiat san ti na ani mo ma ni chian te po chan ngam lo chu pon fen feng tlak lekin ni chu le chian te nen chuan dam le tlang khata thi le ruam khata kan ti thina ni lom ni za puyom lu tuk mai ti ina an khum ta shep hloma tu ma in an chang let ngam lo keisa ta bok chuan ole ti khan va hota ula ke zongin Pasalțha dar thwama ruang tal kawa hlom lo zongin kan mual phona khwa a seilu tukange ati a zolur kholam pan chuan a ho te nen an chuak zui ta ngala lalwan ku nga chu a thinarim tak zetani atum le be se angin thil akal le ta si lawa chu chapa a Pasalțha chuan vor ber a chan le ta boxi a thinrim chu a ang muar reng mai keini kholi lai changrualin khokhat lek po kan hne lo chu ania aza ina za thlak lu tuk ringot hetiang te chuan khodang pu in min zuam lu tukanga sin arangin kan thok chuak le turani ang ti in a ang tun tu na ma se a khon bol upa ti chuan chen omte do reng man hlel mai chu tha an lo ti hau lo maya bulu chu a hun chho to boxi a an lalpa hne na chuan lalpa tundin hmuna chuan a chak lo zoka kan changani a kan pom thiam mai anga yani indo reng in kan hun kan mangani a Pasalțha le tlangwal tam tak kan chan to bok nen hun rem chang thazok kan ngai chana ngai to e kan tlangwal te an chaw zota in nu naw an re theilu tuk do ne hetia leido nei renga kan khosak zongin cham chau lo chu ma bak kan nei lave mani na po thokman lovin i khomi puite hi siam do nem niang hetiang ani chuan min pem zo san vek lawang ti pho kan she hlei nem in do reng hi anning to asin ti in an lalpa thil tum chu an hnial ta tlat mai le tun tum chu khonbol upate anin thurwal viau maya zolur khwa ne na in do chu an du to lo ani ber mai mishing anin hlo hnem to e ma a chan chezo ka an la tang reng box si nen tun din hmuna chuan leido nei reng chu an tlin to lawani chu lo renga po tuna hian kho chagra lan lo sang le chan mek to a hetia an lu sei puite dova an man hlel reng zongin an be selo lama changin ralin an ron run thut mai thei si a chu wang chuan zolur khwa ne na anin do na chu ti top an du to ani lalwan ku nga ero a upa te thu soi chuan a bara khai hle mai a khon bol upa te hian an hnial ngam zen lo kha ani si a tun tum zet ero chu a thu an hnial ve tlat mai chu chuan a thina tirim tak zetani a khon bol upa te chu han mel kwal duna chuta ongai no be lo zet hian nangni hian ka thu in hnialang mo ka kong dalin in thurwal ve mo midoi zep om khom hlerem ni in lo ni le keilal van ku nga hian kan mel ma te laka tlom thu ka soyang mo nai love ka thok thei chek chung hi chuan zolur khwa so ka do chhun zom zel don ani
min thurual pui thei lawani zongin in thurual pui thei tur laldangin belmai anga yang ati bung takngot mai le khonbol upashang lian chuan lalpa I thu chu han ngai to non le sham te khai hele chen hirin om takin ika iza kan lo veng to china I thu ni se kan hnyal ngai heklo ma se tun chum chu kan ngai dan hi so son kan tum bik love leido nei renga kan khosa ani zongin kan nu pui fanau te hian enge an eyanga lungmuangin kan khosa theido nem ni aron ti le khau maya midang po chuan upashang liala thu soi chuan thlo pani ti lan tir nan an lu chu an lo bungat ngat loma lalwan kunga thinrim chuan na taka han chan le thi atuma ma se chuti lai tak chuan buk pui kholama tangin tlangwal pani hi an lon lut hlol mai le chung tlangwal te chuan ha wanga tholop hlop chung hian lalpa ifa palal khuma chuan thuman mo thlang takengin minron tir ani e tuna hian Chhiaural poi ho chuan kan khwa run tumin minron pan me ka ifa pa chuan ichan puina ron dil ani e ti in an ron kal chan chu an han soinga zung zunga lal in chung chu themi ang main are ngal chiap mai lalwan ku nga chu in ngai to avung vunga tundin hmona chuan zolur khwa chu beichun zom thei an ni talo arang thei ang bera afapa pui tura tho chwa chu ati masak ngai tlat si a kil khatangoi renga loading zum zul mai tlang a pa chumel zuk pa in tlang a pa ka Pasalțhate han khom zung zung la buk pui kholam pan turin in siam ngal ro se a han ti ban chura tlang a pa po chu chuak ve ngala khonbol upachen khat po in lal in chu an chu asan ve sap sap loma an lal paril ru chu an sha chiang viau to in alaka chuan an vuiril ru viau nge nge ani zonuam Pasalțhate chu an han in khom zung zunga buk pui khotlang wal enge mozat nen lal khuma u naw te khwa atanga tlangwal ron thok chuak thanem tak an omboka lalwan kunga chuan thil omzia te chu han soi zung zungin arang thei ang bera buk pui kholam pan ngal turin ati ngala buk pui Pasalțha keisa ta tela chu zolur kholama an la thang dai boxi a anril ru boy man viau mai tlangwal omang ang chu anin khor chuak veka lai ve ta chuan ma shwain buk pui kholam pan chuan azana zanin an chuak ta ani keisa ta te po in zolur khodai chu an thleng ve lol maya vaibel te zu in an han thu ha dam wangwanga chumi hnuwa muang changin an kal le ta nak naka kholu dona chuan ral ven buk hi alo oma tlangwal thanem tak hi an lo om nge nge a keisa ta chuan zamna nei map lo hian ralveng ho omna lam chu apan pheizela ralven bu ka omte po in an lo mu ve thwaya rang takin an ron tan chuaka keisa ta te kalna tura tak chuan an ding khom muk mai le ralveng zinga an ho tu pa thangliana chuan tu tenge in ni a enge in du ti in ocheng chhuai hian alo zot bul nguta keisa ta chuan buk pui Pasalțhate keisa ta kani e Pasalțha dar thwa marwang hlom turin kan lo kalani ti in thatak chuan han changa thangliana bok chuan buk pui khwa in ni chuan ral zuk ni reng chewa thi in du lo chuan let le rang ro u bung ngot hian han ti a ma se keisa ta chuan chuti maya let le chu atum bik ozong lo mai okiniam ra hian tuna chuan indona chu top to a kan thian te ruang hlom theilo ma ila Pasalțha dar thwama ruang tal chu min hlom tir sham ro u thil dang eng ma kan du love helai hmuna hian boina siam tuma local la kan hek lo a han ti a zolur Pasalțhate chu an han in ron khoma nakina chuan thangliana bok chuan in omna ngaya khan lo om reng ula min lo ngak lok ro u ti in aron awa thangliana chuan tlangwal pakhat chu tirin dar buta hnena chanchin han thlen turin ati a tuibur hmuam da chen vel zet nuwa chuan dar butale mi then khathi an ron lang tange nge a ruang ni om tak hi an ron zon thlange nge boka thangliana chuan alo chiaw aw wata dar buta hnena chuan thil omzia chu a han soi zung zunga dar buta chuan keisa ta te hnena chuan
in Pasalțha ruang chu in hlom theyang tun hnuwa chuan min ron zuam lu tuk to su ang cheu ti in a han awa keisa ta chuan engtin ma chang let lawa a mela ero chuan zam na reng hmu tur om hau thung si lo anaw te hne na chuan enge mohi a han soi supa tlangwal panga zet tur hian dar thuam ruang chu anwala a ma se dar buta chuan kan mel ma ni ma ula in Pasalțha ruang hi kan khoram chin thleng chu kan zon sakang cheu ati khau maya buk pui tlangwal te chuan ma kan ti kher mai soitur shelovin an ho tu palam chun hoi chapa keisa ta po chuan mak atiril ruve de hle maya chuti rualin Pasalțha dar buta thu soi chu za om atiru riau boxi a nialchi nia sha lawa wangin dar buta thu soi chu arem ti pui ve tange nge a zolur tlangwal te chuan dar thuama ruang chu an khoram chin thleng an zon saka konglaka chuan an in betam lo hlom kher mai aruk tak chuan an boruak chu atang ruviau maya ma se eng em tilovin an khoram china chuan thatakin an in chen tange nge a zolur tlangwal te po an kholam panin an kirle nal hloma keisa ta te po in zonuam khwa chu an pan zui ve ngala an mel mal te che dan chu makan ti in an soi zui nak nge ani keisa ta ten khwa an lu meu chuan chonu lamani der to a dar thuama ruang chu an in laman pan pui ngala khwa chu are ruya in tam taka chuan lusun tap thom sha tur om nuk hloma keisa taril ru chu awak thui nge mai in do thatlo zia a han ngai to a atwar tu chu poisoi lo nu naw le naw pangte bu kan ni le chin si a Pasalțha le tlangwal tam takin hun lo taka mualan liam le chin dar thuama ruang chuan an chen na in chu thleng tange nge a dar thuama nu puile afa te chuan an pa ruang chu mitui ne dan lo muaka an thap vong mai ani Pasalțha te nu na hian zong an nu pui fanaw te takngial po in hun an chang lo chu ani si amo dar thuama nu phei chuan afa pathi na chu twar thiam lo le zwala khuilovin atap mai ani keisa ta te chu rei po om lovin lal in lampanin an chuak le ta thuaya lal in an han thleng chule an be seilo takin chanchin lom om lo tak mai chuan lo ngak reng to a lalwan kunga chuan thil om zia chu lo shil zungin keisa ta te tan chuan muang chan na chi ani to mal lo arangin an kholam pan chuan an chuak le ngal nal mai ani bung sari na atop ta